An en chiang chin enge chhung vel. An kah thlak an tia a nia mi? A rei tawh ang chu. Helai hian pilot khan thu hrian ni awm tak a ni. A hmun hma vel hi a nuam khawp mai hei. Sipai ho training rawn haw an chho tak tak mai hi an tam tawh lutuk khitah hian an kal chho liam duah duah tawh. Helicopter awmna lam an pan. Baga lam chu an kawng siam hi hei a sang tha dawn khawp mai a hei ti hianin kan hmuh ang hianin khi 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 nia kawngpui ah kawng chung zawk kawng pangngai four lane kalna tur zawk kha hei a hnuaiah ti hian kan kal a hei kawngpui pangngai a hma kawng hlui kha nia tichuanin khilai khi khi a four lane rawn kal pheina tur kawng kha a ni an dawh pawn san zia khi khi khilai hi kawngpui kam mai a ni a hei kan hmuh ang hianin tui lo luang thla kerh kerh mai a. Mipui hna tha tak mai chu helai atang hianin a rawn luang thla kerh kerh mai a ni hi. Awle thlirtute in zava in chibai vek ule tun tumah chuanin ah vawiin lam baka ka kalna lam eh kalkawnga ka vlog na thenkhat te video kan thlir ho anga a hmasa lamah chuanin a vairengte eh helicopter hmanah an kah thlak an ti mai a ah chumi vel chu kan han thlir ho hmasa anga a chhung vel te kan la a helicopter hi a takah chiang takin ka la hmu lo a amaherawhchu tun tum mi erawh hi chu a hlui tawh a chhe tawh a ni a amaherawhchu helicopter tak tak a ni a a hun lai chuanin a thlawk ve vut vut thin a ni a lem siam chup kha a ni lo a chuvang chuanin a chhungah te kan lut kual vel a dangdai a hmuh a nuam em em mai a ni tichuanin baga lampang an four lane siam Eh maksak tak mai leh dangdai tak mai i ti mai teh ang. A tiang laia an siam dan lo deuhin sang tak maiin lei an dawh zawl a chung video te pawh chu thlir ho tur a awm dawn a, video hmuhnawm dawn teh ania. Video hi tawp thlengin in lo thlir theuh dawn nia. Umm tunah hianin Vairengte BSF ho camp eh bul bawr velah khan ka awm mek a an camp area chhung a la niin ka hria hei. Khilaiah hianin helicopter a awm a khi khi ka han en chiang chin ange hei a hmun hma ti nuam khawp mai a khi khing lai tlang bawr vel te khi maw an ti fai nuam khawp mai a khi tilaiah hianin eh helicopter a tak tak a nia khi khi eh hmanah an kah thlak te an tia a inti hre deuh ho in kah thlak a nih tak tak leh tak tak loh chu ka hre lo a amaherawhchu helicopter te chu a tak tak a nia hei helipad. Thlawhna tumna a ni hei hi helicopter tumna a nia a nuam reuh khawp mai hei sunday tlai vela han len thawthen vel nan han len thawthen vel nan a nuam dawn khawp mai hei tichuanin e saw hi an lo awm a nih saw chhung saw an vai ho maw ni nge mizo ho a hmun hi nuam khawp mai a hei. Helai hi helicopter a nia khi a tak tak a nia hei hi an en chiang chin enge chhung vel a hlim nuam awm ve an la kual vel chin hei hi a tak tak tawh hei hi an kah thlak an tia a nia mi maw umm a rei tawh ang chu. Hei a thla hi lo sei nih hi helicopter hi e hei heti lai hi a lang thei lo maw thim deuh khuai in bu chep a nih hi umm e kai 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 hei engine te pawh a pui ve hle mai a tum nghet awm hle mai ka tia. Thlawh hmana kan hmuh bak chu la thlawk chhuak leh reng reng lo a ni chuan an lut chin ang e a sei reuh khawp mai hei e a thla khi sei reuh lutuk chuan hei lo thu khawm taih mai a umm a chhung helai hian pilot khan thu hrian ni awm tak a ni helai chungah hianin lo kah chin ang e. Umm hei hi khalhna vel a nia helaiah hian a thutna pilot thutna a nia a glass te pawh keh vek tawh a ni hei chhuk leh daih ang. Eh hei engine lampang pawh pui rek rek hle mai ang aw umm. Driver pilot kha. Ah a chungah khan chuang sin teh pilot ah han tang sin teh le. Kha lai tang kha lo dak rawh le. Kha lai tang kha ngawt rawh aw. Aw tikhan lo lo dak la ban lo phar rawh. Aw pilot. A thla khi bung ani maw tiraw. Eh hmunah chuan nia lian deuh khawp mai helicopter hi. Hei hi ah tinglai helicopter rawn thlawk ni ang reng tho a. A tak tak ania. Thir eng emaw welding a siam chawp kha ni miah lo a. An kah thlak hman a. An kah thlak an tia. Umm hei midang pawn lo tlawn awm a. A hmun hma hi nuam reuh khawp mai a hei. Vaireng te luh hma a ni a. Sawn lai hlawkah sawn an camp an training na thin silai an kah pawp pawp na thin kha a awm a. Umm helai hian hei motor helai hmun vel tlawh ho in an lo park nasa khawp mai a a hmun hi fai nuam em em mai tihian motor a lut chho thei a hei amaherawhchu ka tlan chho lo pulh a motor ka dah daih a keipawh umm thlan lo la a hei midang pawn a hmun hi fai nuam em em mai a ni a lian deuh khawp mai ka nia. A mei te hi sei ania hei a thla pawh khi sei khawp mai a a chhung chu kawr rawng vek tawh a hei e hei hei lai a mei chhung pawh hi bawm lian deuh mihring thut theihna vel chu awm a kua anih hi amaherawhchu passenger phur na leh thutna chu a ni awzawng lo tawp mai a helaiah hianin umm. Nge chhung a ni a lehlam pang tawng an hlan leh chin ange ah e khai a pui e rep rep mai a na umm hei hi nia e khai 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 a inghat rup mai a nih hi thir chhia a ni ringawt mai a eng atan mah tangkai tawh lo a ni. A tian tlawh hian awm ve zeuh zeuh reng thin a a hmun hma vel te an awm em avang hian ro a na rawng te hi in kap a nih dawn hi hei sipai form rawng in umm helai tang khi lai vel te hi kan tlawh kual chin ange a hmun hma vel hi a nuam khawp mai hei. Tiang hian a fai vek mai a thianghlim si a nuam tak a ni nuam tak hei eh khai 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 chulai mai khu kawngpui a nia kawngpui kam mai a nia a nawm hmel mang e aw ka ti kan lawn chho a nia umm sunday tlai velah thian ho a han len nan a nuam dawn a nih hi a vai reng te thalai ho chuanin hmun nuam tak mai. A lenna turin nei tha bik hle mai scholarship tumpui helipad ai pawn a nuam zawk daih lo a hmun hi fai sia scholarship tumpui helipad te ve chu bawlhhlawh peih an fimkhur lo si a hnim bawk si umm an hi chu hei te han en ta ila fai thal mai a. A hmun hi maw music video shoot nan te rem hle mai hei helai velah hianin young fel te ho mendala te ho in music video han shoot se a an hre par sawn tan chuan helai a lai takah hian an ding chiang maw han rep vel tak tak mai se lah a nalh duh dawn asin aw. Helicopter bul velah te sawn maw a ni umm a hmun a nuam khawp mai kan chho tawng ah haw lam a pan tawng ah kham awm loh dawn hle mai a hmun a thianghlim in a nuam si a amaherawhchu ni hi sa em em mai a ni hei aw awm hianin ni hi sa em em mai a. Tlai lamah chuanin a nuam dawn a ni. Chhunah chuan ni sa lutuk a sipai ho chu a rawn kal tawk tawk mai. Sipai ho a rawn thleng training tur ho. Sipai ho training rawn haw an chho tak tak mai hi an tam tawh lutuk khitah hian an kal chho liam duah duah tawh. Helicopter awmna lam an pan khi an kal chho hnem tawh ania an tam asin training ho training lai ho ni hi BSF ho an palian hlawm ania an sang hlawm ania thalai the thaw palian the thaw an nia tilai hi kawngpui kam mai a ni a hei kan hmuh ang hianin tui lo luang thla kerh kerh mai a a thianghlim em em mai leh nghal a a rawn luan thlak mai hei hianin tui hna tha tak mai tui leh lai atang hianin a rawn luang thla kerh kerh mai a ni hi he tilai hianin tunah hianin a rawn luang thla a chuanin hei hetah hianin an lo khuap a a vai ho tah hian an chawl nasa thin em em mai a ni nuam an ti khawp mai vai ho in hei hi a keicham pelh hret kha a nia bilkhawthlir bilkhawthlir kan hma hret a ni a chuanin kawng sir maiah hianin tui a lo luang kerh kerh mai a khi. Kolasib lampang a nia khi khi thianghlim em em mai a hmun lah hi hei a dai nuam em em mai bawk a hetianga kawng sir kam maia tui hna tui lo luang kerh kerh han hmuh hianin ah han chawlh hahdam nan te hianin nuam bik em em mai a hei ka hmai te kan phih a dai sang sang mai a tichuanin heti lai hianin a khur lo siam bawk a hei umm helai a rawn luang thla phei chu thil tah hnar ami an lak ania pipe in thianghlim em em mai a ni kawng sir tam mai a ni a tilai hi chawlh hahdam nan a rem khawp mai hei a dai nuam em em mai leh nghal a tui hi a vawt thar mai a thianghlim em em mai bawk a tui hi takah hianin a hnar awm thla a umm tiang kawngpui kamah tui hna hmuh tur an awm te hi a Mizoram chhung hmun ti nuamtu pakhat a ni ve a tiang ka ke te kan chiah hung a tih hianin tih hianin kan thal ang a a vawt nuam em em mai a ni hei aw. Tiang a luang kerh kerh mai a an hmuh hianin a hahdam em em mai a ni. Vai ho hian nuam an ti a ni. Hei tunah pawh pakhat a ding a hianin ei rawngbâwl nan vel te an hmang thin a helai tui hi. Khi takah chuan khi helai kawr atang hian a rawn luang ta zel a chuanin kawngpui kam maiah hian tian Motor te kan sil fai a keipawh hei fai harin scholarship ka lut chho phah dawn hi kawng sirah tui lo awm vang hian a nuam khawp mai kum halh that angai nasa ni hi tilai hi duaiin hei a hmun hi thil an peih hnawk mah mah a hei hian ti thianghlim deuh phei se chu amaherawhchu tui tak se chu thianghlim em em mai a ni ti takah hian a rawn luang thla maw nuam em em mai a ni. Kan kal zel ang. Hei baga lam chu aaa an kawng siam hi hei a sang tha dawn khawp mai a hei ti hianin kan hmuh ang hianin hei hi kawng a ni ta a kawng ai sang daih hianin ti hianin an hnawh pawng a ni a hei engtia siam nge mawni an tum le aw ka tia ah tui lian velin a kawngpui a chim loh nan tiin siam sang an tum a ni chek anga ka rin danah chuanin hei ti hianin helai pawh hi motor kalna turin ti hianin khitah chungah hian an kal tir daih dawn a ni hei hi bagan a ni a four lane kawng an siam a nih hi kan lawn chho chin ang e an four lane siam chu aaa khai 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 turu hem hem khawp mai hei kawngpui ah ka lawn chho a ni hi khu khu kawng kha a ni khu khu lai khu tah hian an dawh zawl chho a hei a leivung kawngpuia an leivung chhek khawl hi a hau tak tawt khawp mai hei baka lampang four lane kawng tur a nih hi baka chhung a nia hei aaa khai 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 pui tak a ni hei han en ta ula khu khu kawng kha nia hei kawng level nena san zia hi kawng level aia san zia hi hei ti hianin tian an dah phei teuh mai a leivung hi kawngpui aia. Feet 20 feet 30 vel deuh thaw a ni ang a 30 chuang fe a ni ang tiang vela sangah chuan tian hei an dah phei a nakinah heng lai phai zawl hi tuiin a chim loh nan ah kawngpui hi a rawn chim thlen loh nan an tih anih ka ring a saw saw lam pawh sawn a en ta ula an siam sang khawp mai kawngpui tur hi a chungah sawn an kal tir dawn ni awm tak a ni a saw a hnuaiah khuan tikhuanin eh motor a awm a hei hi baga bazar thlen phei hma deuh hret kha a nia eih ian ah khan lawn chho zel ange hei e khai sang lutuk khu kawngpui khu khu lai daih khu nia hniam thla kuk mai a ni kawngpui chu umm phaizawl hlir a nia het lampang chu hian motor kal chuah chiah khu kawng hei hei kawngpui pangngai tur four lane kawng tur tak chu ni awm tak a ni a a Mizoram in a four lane kawng a zawm kha amaherawhchu chu khu kawng pangngai an zawh lai a hma kawng hlui erawh kha chu khutah hniam daih a ni kawng aia feet 30 40 deuh thaw sangah tian lei an dah a teuh mai a an chhuk teuh mai a nakinah hei hian rap muk anga an metal phei dawn a nih ka ring a ah nakinah tui a len hun pawh a tui lianna eh kawngpui a rawn chim loh nan an tih ni turah ka ngai a hetiang an siam ah sang vak na chhan pawh hi khuanin khu khulai khu a hnuaiah khuan motor kalna turin a han dawh kang a tihian tilai hian leih ang deuh rawngin an dawh phei dawn a nih hmel e a lan danah chuan umm kan chhuk thlang a hei kawngpui atang khan ka lawn chho a pawng sang khawp mai pui tak a ni pui tak a hau tak ang chi aw hei han en ta ula khi khi tikhianin leivung an dah teuh mai a ni kawngpui ehh motor tlanna turah khan lei an dah vum a nih ber chu a pawn san deuh theih nan maw zawh motor rawn kal chuah chuah ti sawn in hei kawngpui kha a ni a kawngpui aia san dan tur zia chu saw han en ta ula khi tah hian motor kal daih kawngpui a kal daih dawn a ni hei kawng pangngai khan ta chuan an dah phung phei teuh mai a ni hianin motor a kal zel a hei he khi a driver kawt nuam a rawn ti khawp a dai nuam hle mai ti lai chu hei. Hei hi Baga Bazar a piah lawk chu Baga Bazar a tawh a tikhianin khi tower khi khi Mizoram a rawn lut kha ania power grid ho ina an rawn siam kha Mizoram a electric ah tower ban lian deuh deuh electric tower te kan tih electric ban a ni mai ang chu aw zawk a na electric hrui Mizoram a rawn kal lut kha mi zawm zel kha a ni hei hi hei kawngpui atanga san zia chu maw a hnuai hi kawng zawh lai mek kha a ni hei hi hei hi khimi chungah hian a kal phei daih dawn a kawngpui kha khi tikhianin chulai kan hmuh ang chuan in saw sang deuhin an dawh kang a tichuanin chungah hian kawngpui a kal phei dawn a ni hei tihianin tuiin a chim tawh lo tawp ang tih hi chuanin an thiam khawp mai a fur a tui lian motor kal theih loh khawp a heng lai phai zawl a tling teuh thin kha eh an ngai pawimawh viau a nih hmel e umm turu khawp mai a hau tak khawp ang hau tak pawh hei siam hrim hrim pawh hi maw. Khi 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 nia kawngpui ah kawng chung zawk kawng pangngai four lane kalna tur zawk kha hei a hnuaiah tih hian kan kal a hei kawngpui pangngai a hma kawng hlui kha nia tichuanin khilai khi khi a four lane rawn kal pheina tur kawng kha a ni an dawh pawn san zia khi khi a chungah hian a kal daih dawn a ni a lei vung an chhung khat vek a tah khianin kawngpui pangngai zawk tur chu ni awm tak a ni a hnuaiah tunah hian kan tlan mek a. Hei huang hianin phai zawl vek a ni a heng lai hi a nakinah tuina heng lai kawngpui hi a chim loh nan ti hianin an dawh kang a ni kan ring deuh mai mai a tiang hian khi thui deuhin an dawh phei vek a ni helai eh baga leh lei a bur inkar phei hi chu umm a hau tak khawp ang ka ring umm helai four lane ve thung chu hei one way in a kal a. A zau khawp mai hei ka kan ding lawk ang a helaiah hianin umm reilo te kan ding lawk ang a chiang zawkin hei hi four lane kawng an finish thawkhat tawh an zo titih tawh a helai hi chu helai hi baka phei baka thlen hma tho kha a ni a laih tur hei he lamah hianin a rawn tlan phei lampang baka lam pan a rawn tlan phei helamah hian kolasib lam pan one way te kal a a lehlam pang pawh hi hei he lampang ringawt pawh hi zau khawp mai a a keng lai national highway Mizoram national highway ang vel ai pawn a zau titih mah zawk a a lehlam pang pawh chutiang tho chu eee an siam zo an siam zawh tak tak hunah chuan nuam dawn khawp mai hei duh thalin insi buai loin one way na kal dawn a nuam se takin a tlan par par thei dawn a ni pui khawp mai saw ti lai saw mizo in an dawr nasa thin khawp mai saw lai saw a commode tih vel septic tank commode tih vel leh eng eng emawni an zuar teuh a an ti tlawm aniang ka ring an dun deuh em mai a nuam khawp mai hei zau nuam haih haih khawp mai.